zun ni somni pahni sang ni somni jingdar le minute som pahni vela lirnghing na tak mai magnitude 5.8 na helai vaphai khoram le chhehvel thilhming tak tak da thilhming thang tak tak Thasiama Se No Neihna asok dan tu na hian abikin kan endon ani a hei a nging ti kan hriata Thasiama Se na asok khan kan watlan phei ngala hei hi Thasiama Se No Neihna chu ani a thlang lama tanga lak ani a tuna hian kanom na hi a hnuai hi alo min hek dewa ama hi chong tui kho phei chona thom arin em awangin a tlu vek kan ngai hiala amaro chu uzuala ta hoan wakala alo la tlu em lova a thlang lama ro chun lung lian tak tak ro chu kong chong tui kong block khopin lung lian tak tak atlani tuna hian kan enzel dona Thasiama Se No Neihna hi atlang dunga hian a khiphei ru maya a thlen ma turning point ate khan a khiphei ru maya atlang dung zui hian a khik dana hi fit chan ve aya zawma ba ten a khikaka chu ruah han surta ni se leitlang yam thei lei min thei din hmuna dinga tin atlang hming thang tak mai mizopi le pu atanga Thasiama Se No Neihna kan ti kha kan hrevekanga hi chite kha te po hi te po hi a tlurup theyangem kha tianga na khan mi han soi le se ti te po ril ruwa ngai tu na oma tuna hian a chanchin le a khik dan a sok dan kan han zel don ani tin hei seismology atanga alan danin Mizoram hnuai hian leikhichat somni chuang a ome ti ani a tuna hian vaphai khon hnuai hian leikhichat fall pakhat hmu chua ani a chiang takin ambak chu matte sai tulte ani a chu ri ruang han ho ve bok ani a chu wangchun vaphai khuwa le chhehvel hi lirnghing na taka hian kan him lutuk lo ani ti te po kha ril ruin a khia ngai angam zan lovani ti kha kan han soi masadua tuna a chok te in helai tlang a sok dan te kan endon ani hai Thasiama Se No Neihna turning point kha tuna hian kan khotlang khui tu tenen kan endika khai ruwa sura chuan hlo thon na lian tak kan neya hei a koi ngut maya eng ang nge chian na theng zel don kan thelo tlat mai hei lo om khop mai hei ma sang kan pi pu te thon thua kan hriat lar tak Thasiama la sizol ti kan hriat lar thin kha helai mun hi mizo to phot chuan kan threvek ome tuna kan hmu mek hi Thasiama Se No Neihna tlang ania helai mun hi ni somni pahni a lirngingin a khoya wangin atlang dung zui hian a khirua mai ti thom kan han thria ti chuan vaphai lama kan thian te helai mun bel chiang turin phone mangin kan han tir mala kan omna tang hian Thasiama Se No Neihna le vaphai chong tui khuwa ti vel hi kilometer zadon lai ani wangin le kong te a that tok lo wangin han kalchilh mai harsa a pumuana te thian dun ngen ngolin helai hmuna thla te min lak sak turin kan han ti a ti chon kan hmuang le kan hriat ang hian Thasiama Se No Neihna tlang kong pheya hi tlang chung sanga bok tung chhobikin amak na lai tak Thasiama sialin engtin nge heta hian no nei thei tia kanin rin siak na lai tak te po ani renganga akong hi kan hmuang hian mihring ke kong leng tiat lek te hian a chhip zola hian akal pheya asir velero hi chu kham cheng che takani in a lei lung hrim hrim hi lung kel ha kan han tiang chi kha ani a lung chang ani lem lova alung alo no boka chung te wang chu ani thei kan ringa hetian akong tuna kan hmu lai dung zui phei hian metar zavel ni somni pahnia lirnging khan a khoi che a khita rui maya kan mi zo mun hlui kan ngai san le kan lo ro em chu chan mai thei din hmuna kan ding ta nia hria in anei tu chong tui le va phai lam khuwa te po an thla phang hle a hei tuna hian turning point lai borvel hi kan hmuwa khi laia lung lo om thap khi lung phun ten ni hloma chung ta hriat reng na lung phun te khing te po khi an soidan chuan alo tlup heng phung mai ani hmela hetiang tak maya lirnghing ina hande na ta ka hian fur lai khuwa lo ni bok nen hian ruwa han surin emo lirnghing voi khat han chele sela
kan hmun hlui ro pui tak kan ngai san em Thasiama Se No Neihna tlang kan ti thina chu a hmel hmang adang lam hle ani lo po in tlu dei theidin hmuna alo ding ta ni tuna kan hmuh mek lai hi turning point lai vela leikhi ani ya heng lai leikhi hi fit khat athuk te an hlomani tichon kan hmuang khian adin dan hi hetiang hi ni sia tlang bok pir ron pir chho honia achung zola han lon to te phei chuan a zaw zong te pokan hrianerin oma Thasiama Se No Neihna tlang dung top chong tui lam mai zok kha ni a tichuan helai kan thang zona hian atang hian amin thau hum mai a chong tui khuwa sonia salai sa tichuan kalkong tuna hin lung lian deuhin a chhil me ka ni chuan helai hian helai tlang dung Thasiama Se No tlang dung kha a khi phei ru mai a chu meter zavel a thui ani chung te hriat na thlan an lo phun lung an lo phun te pawh kha a tlu sop rop deuh vek mai a han chung ten an theiang ang an han song bolan han ti tha tin helai hian lei hi tian an khi deuh ru mai tlang dung ani a tlang dung zul zuin hetai na khi lian deuh han la tai la ruwa aron tlak le chuan helai tlang hi tui lutin ta hian ruwa tui te lutin leimin na sa tak a siam thei tur angai ani a tin hei a khik zau na lai ate phei chuan fit khat er ora zau te puin a khia ha tlang hiama chuan ta hian a thuk hle mai a khi then khat phei chu a zu thim deuh khup mai a khu engemaw han ti tlak pal pun lak har tak turin a khilu ta a thim deuh khup to mai na chung phei chu hi Thasiama Se No Neihna tlang dung khi kan ti chu ni no na thut bul kha ni hei lung te po hi a khi deuh ni te pon a hriata Lirnghing zo atanga kar khat chung vel hi chu leilung chet dan chung ril kan kha thiam che lova chu wangin leimin thei le lei khibula hi chuan om tam lo a fu hle mai a ei kha mi pui te po kan in zir tir zaw angai boka lunglum te lei han tol le te kil om reng thei ani wangin helai hian a hnuai hian a puk a oma hi Thasiama Se No Neihna hnuai khamrang bula puk ani tuna hnuai a lon na kong thei ani hei hi lon chhona bul kan tran tak tak to hei hi helai step vel hi a chia tichuan hei hi helai hi Lirnghing hin han soi le ta ni se khik dan lan chuan dan chun he tlang hi a phel phok thea thlang lam zong chong tuiram lam zong hi tamin bal vek the ni wangin ading lam la ding po hi het don lova ha chim vek thei ve bok ani a hnuai hi kham tak mai ni boka aga han kal zela hi song tui lam ngai tlang dung in kho khania helai hi hei mana ta hian lung lo phun to helai vel hi lung phun engemaw ro lai chho tum tu ten ro an lo lai na Hnuhma te kan hmu ani tuna Thasiama Se No Neihna bul thut a in tran luat to mai a hei hi a pawng te zawk kha ani a lai tlang hinga han lon zawk anga he kan omna hi a khik deuh ru awangin chuti takin thlangam lutuk bik lova Lirnghing zo hlim hian a tlang puin leiche om thina lung le lei nget lo chung awang chuan thok thut thei din hmun na ni awangin kan muang chang em bik lo ani hi tlang ani a michina kan thlirna tang khan a tlang dung ren kho zongin rain kho zongin a khia te hian a tlang hnuaya khi phein a din hmun hi tuna hian lo tak din hmun ani ve bok ani hei Thasiama Se No Neihna tlang tak kha ni a hi hama hi on sa ve deuh to a leilung kal ral zel ten point engemaw chen chu la hek ve to ni te pon hriata hei hi turning point Thasiama Se No Neihna Hmuna
motor kan in turning point kha ni a helai tang hen a khi chu zau khop mai a in tan ni na langa KTP in signboard i wang line siam tu hreng ro ti kan lo tara helai hen lung mi malin an mani chung te hrir reng tur lungan lo phuna chung te po chu thlu sop rop deuh vek mai a chu chuna khi tu na hen helai hen in tanin he ta hen a khi phei zela ti chun tlang dunga khi in heta Thasiama Se No Neihna nuai zona son a khitlanga a khi thuilam hi metar sa chung error ber tur angai ni tlang Hnuhma pawng te pakhat ani a helai hian hei a min dawna a in tolh humai a in mung ani hei hi ruah sur emaw lei che emaw chu ni se chuan hei hi din hun hlo om takin helai tlang pawng te pawh hi a khi chat ruah mai ani ole khatiang te kha va phai lama kan thian ten mizo mun hlu tak mai Thasiama Se No Neihna tuna adin mun minrun report thei te chu ni a Thasiama la sizol mizo pahming thang tak mai ina ahming alo cherna chu mun mizo tena kan ngai hlut em chu tuna hian din mun der thonga alo ding tareng maya he chanchin hi mizo zong ten hria ila ti ka chak ema karan tar langani tin Thasiama thon thu te po hi kan fa te kan tu te le zel te hne na po hlan chhongila kan mizo thon thu kan in hlan chhon na hun rem chang lo ni sela chunga tan te po chon thadon hle in ka hria engpo ni se khati chin kha voina Thasiama Se No Neihna le a chhehvel din mun kan ron tar lan thei te chu an ni e